Vawiin hi ni 24 thla thum 2025 a ni a. Vawiinah hian Khawzawl atangin lungkawlh kan pan dawn a. Tunah hian Chawngtlai kan pan phei mek a, Biate hi kilometer 59 a la ni a. Tichuanin Khawzawlah chawimawina Pastor Zion Ramngaia ten an pe a, chu chu zirtawmni atang khan hun hmang tanin nimin Pathianni thleng mai khan inkhawmna revival boruak hlimawm tak kan nei a. Tichuan chung programme te chu kan hman zawh tawh hnuin vawiinni hian ah lungkawlh lampangah chhungte an tha em tiin kan han tlawh chhuak vel dawn a ni a kan zin kawng te min lo thlir sak leh turin mipui te kan ngen cheu a ni. Tunah hian Chawngtlai khua kan lut tep a, hei eh kang var te khi a lang deuh ut ut tan tawh a, lung a leng hle mai heng khi a kang tha vak lo ho a thing eng emaw lian zual pui ang chi khi an han khawh khawm ang a mang khawh an hniang a tichuan vawiin hi kan hman chuan historical village ah te pawh kal kan tum a he lampang tlang dung hi ah ka la kal ngai loh na a nih avang hian ka pel lutuk lo va map atang ten kan han en a ah theih ang chin chin a hmun nuam lai leh ah khang a han cover mawi tur ang chi ang ho kha. A rawn la zel dawn a ni. Kangvar hei Chawngtlai ram a ni a, an zau rem rem khawp a, a kang hi ah an hal lai hian hmuh ve hi chakawm khawp mai saw sawt atang chuan. An han la chho zel ang a, hei zau tak hi ni ringawt mai a ni. Tihian lungkawlh lam kan pan phei zel dawn a, kan tawi te te in remkhawm leh dawn a ni. Tlai an lut ta a historical village Chawngtlai a ni a an hma lampang an sawi nasa em em thin a Chawngtlai historical village hi a nuam pawh an ti a chu chu vawiinniah hian kan theih hram chuan kan zawt thin ang a. A peng a hla viau luk a nih loh chuan kan kal dawn a ni Chawngtlai khua eh a boruak hi zo vak mai a hei ah ti deuh sur mai kawr lum ten la ha ni hei Khawzawl nen in hlat lo te si Khawzawl pawh kha a vawt ang reng a. Chawngtlai phei hi chu a vawt zual dawn tlat thei a sang tlat mai a hmun hi thingkhawn kan zawt a historical village chu kan kual ve hram ang Chawngtlai hi kalna chhan tur hi kan nei khat tawh dawn a ni dangah chuan chuvang chuan he lampang hi an zawt chin lawk tawh Kapi thiannu historical village he ti thlamah hian a ni hei hei Chawngtlai kan thleng a maw chu chu ka rawn bia che a kha hriat a kha interview zo tawh a ni ka tia zo lo ve tia he lo tang hle rawh ka tia ka rawn fui leh chal chal a. Meisi pakhatin ram kang a siam thei tia. Tunah hian New Chalrang khua kan tlan mek a, aaa Chawngtlai. Atang khan khaw awm leh hmasa ber chu New Chalrang hi a ni a. Hei New Chalrang khua hi nuam khawp mai a. Khua hi in hi la bit lo a, a khat mawi tawk hian a inzar pharh ni mai la a ni awm e. Tunah hian khawhai kan lut leh nghal ti hian Chalrang leh khawhai hi a inzawm a ni. Khawhai hian kan lut phei a eh khawhai te hi BYD inkhawmpui nan te pawn an lo hmang ve tawh a ina khawhai khaw chhung fai tha khawp mai hei. Tihian lungkawlh kan pan phei dawn a ni a. Khawhai hi Reuben-a pa te khua khan in ka hria. Chuan khawhai hian khawhai tlang mawi deuh mai an nei bawk a dil hmun ah dil te pawh kha awmin ka hria chutiang te chu khawhai hian an nei a khua vawiin chu ka la kal ngai lohna lampang ka han hrut kual vel a ni tichuan a la kal ngai lohna deuh vek a ni a nakinah sial hawk leh biah te hi chu ka kal tawh a tichuan kan va kal tumna tak lungkawlh hi ka la kal lo bawk a ni tiang kha vawiin kan hun hman dan tur chu a ni a. Hei sial hawk kua kan lut dawn a hei sial a lim a lo ta a nih hi sial hawk khua a nih angin sial an hming khaw hming phuah chhan te hi ka hre lutuk lo mahse a hming ina a tum ram nia han ngaih theih maiah chuan sial ho an inbualna hawk khalai awmna hmun vel kha a nih duh hmel hi ka ti mahse an ah kha kha chu a ni a dik ber lo maithei a mahse a kawhna a hming a khaw hming hian a tum duh hmel te kan han ti a ni Sialhawk hi la khuih thei ah thar chhuak khua thar chhuak tam khua an nia an ni khua pawh hi sawrkar tharah hian. Wine siam nan ten an phal sak tawh dawn a Sialhawk khua zin hi a nuam viau tawh maithei ni sia ah la khui thei wine ten siam hunah chuan maw tui dawn nia thlum vang vang mai dawn nia ah Sialhawk a zin vang vang chi zel a nih maithei ni khi khi lai te khi la khuih thei hmun zel kha la ni a an ngah em em mai ni tichuan sawhthing an ngah bawk a kalphung thar hi Sialhawk khuaah hian a tla na viau a nih hmel tichuan Sialhawk khuaah hian youtuber lar deuh mai Zopa hnathawh a awm a Pu Rema ni a ani hi ah a tawngkam reng reng hi youtuber tam tak hian kan la an la han tih lah aw a ni mai awm ang e a va han tui keih keih dawn tak em ropui rura tiang chi maw khang ang chi kha a rawn bei hei eng nge kan tawng mang pangngai piah lama thil han uarna ang chi ang kha a rawn hmang thiam em em mai a Sialhawk khua tena an chin than te pawh hi a ni maithei a ni tam tak hi chu a then hi chu mah phuah chawp pawh a ni maithei bawk a heng te chu a ni a hei welcome to Sialhawk ta aw hei Sialhawk khua chu lo tan ta a eh an inchung pawh thar hlawm khawp mai rangva an sem nge mawni rangva thar hi an sem a mawni aw tawh an inchung a thar hlawm a tle sur hlawm mai helai hi chu bawk ang deuh a ni mai mahse bawk han ti dawn la ni chiah lo in pangngai ni tho bawk a tlem a a khawdai deuh a nih hi Sialhawk khawdai deuh maw. Ehe thingkhawn an ngah hle mai hei thing Mizopa hnathawh te in kha khawi lai vel hi nge niang aw aw lui kal thin kha hnam chawmpa thianpa Sialhawk khua chu hei eh ropui keih keih khawp mai hang kha a ni a a Sialhawk khua an signature kha a ni tlat mai a ni ropui keih keih tak a ni Sialhawk khua chu muk bunker hnam chawm tlangval pawh a awm a ni chu kha a ni a eih. Speed breaker kan lo hmu lova an tlan mam ta a ni. Puja patui. Pu Zapa lim an siam bawk a ni khi khi Pu Zapa chu pasal tha a ni Pu Zapa hi sakap thei tak a ni a. Biate khua kan lut leh ta. Biate hi khawfai lawmman dawng thin tu an ni a. Lungdar kan thleng leh ta Biate Zawhah khan East Lungdar kan thleng a hei East Lungdar khua Tlang hi lai mi khi a lang lo. Hello hello East Lungdar kawn thleng ta thingpui kan in dawn a ni thingpui dawr kan zawng anga Oi. Salam sama. Ada ah, pek lang ah. Salah ba tea stall chin ti. Not mual cheng thleng leh ta. Not van lai phar ser chip ei zawl chu helam kawng hi ani. Ya. Umm khi lai lawk hi kan pastor quarter ania maw nuat nawt mual cheng hi ah biakin te kan nei tha phian a nawt mual cheng khua le tunah hian bawk tlang kan thleng ta a in sawmsarih khua vel an ni a. Taite te Udaikon 2024 khua kha a ni. Chu chu tunah hian kan lut phei mek a hei khaw nuam tak niin ka hria. A khua pawh hi hei a ti deuh vur mai helai pawh hi zan lampang phei chu khua vawiin hi ni 25 March a ni a. Tichuan a la vawt deuh vur mai a tihian North Vanlaiphai kan pan phei leng a tichuanin North Vanlaiphai atangin lungkawlh kan kal tawh mai dawn a ni chung chu vawiina kan ah zin kawng a khuam ang ang a lang cover theih chin a ni a. Then chu kan cover tam lutuk lo a motor khalh pah te lo ni bawk nen ih kan duhthusam in kan phone te pawh kan lek hlei thei lo a ni tikhan bawk tlang chu ah a tawp a ni deuh mai ah hemi zawh hian North Vanlaiphai kan lut leh dawn a ni. North Vanlaiphai kan thleng leh ta. Umm North Vanlaiphai kum sanghnih leh sawm bawr vel khan North Vanlaiphai ah hian inkhawm puiin ka lo kal ve tawh a, a bak tih loh chu ka la in ka la kal leh miah lo va hei hi kum sawm hma vel a kal leh na hei hi Nawlvanlaiphai Sanpauhkawn a ni a damdawi veng Sanpauhkawn damdawi veng a inte hetah hian. An name plate ah khan a intar tlat a ni. Ang ngil a tihian North Vanlaiphai North Vanlaiphai atangin eh tia lo lungkawlh lamah an chho tawh dawn a ni. En kal miah miah tawh mai dawn a ni heti hi chuan aw North Vanlaiphai tawi te an lut a lungkawlh kilometer 11 chauh a ni tawh a tiang chuan lungkawlh ah ka inhmu leh dawn nia he tunah hian lungkawlh kan thleng lut thleng leh ta vawinia kan tour ah kan thleng ta kan tur chhan turna hmun maw chuanin hei lungkawlh hi khua ah khawmawng ping ve deuh hi a ni a a piah hian khua kha awm tawh lo em kha eh cher hlun a awm leh si eh a ni leh lo khawmawng ping a ni leh lo a nih chu thingsai te cher hlun te a lo awm a ni. A nute te chuan khu lah khan enge eng in a ti nge aw ka si lo. Lungkawlh lungkawlh. A nu tlang in te in sak ah chuan i ding lawk dawn a kan en zuai che. Aw mate. Oi. Vawiin hi ni 24 thla thum sanghnih 25 a ni a. Vawiinah hian Khawzawl atangin Lungkawlh kan pan dawn a. Tunah hian Chawngtlai kan pan phei mek a Biate hi kilometer 54 a la ni a tichuanin Khawzawlah chawimawina Pastor Zion Ramngaia ten an pe a chu chu zirtawmni atang khan hun hmang tanin nimin Pathianni thleng mai khan. Inkhawmna revival boruak hlimawm tak kan nei a, tichuan chung programme te chu kan hman zawh tawh hnuin vawiinni hian ah lungkawlh lampangah chhungte an tha em tiin kan han tlawh chhuak vel dawn a ni a, kan zin kawng te min lo thlir sak leh turin mipui te kan ngen cheu a ni. Tun hi Zo Hill Station a ni a, tlang thawveng hei a hmun a chhip tak mai hi lo zawl duai mai a, nuam khawp mai. A boruak hi hei. Ni hi sa tho mah sela eng nge a hik a thli thaw hi hik tlat mai ni sawng lai zawng zawng saw saw eh a khua helai bawr vel chheh vel hi ka hre vak lo va ih han sawi vak ngaihna pawh kha ka hre chuang lo a ni hei Lalni kuala a ni a. Tlai hian cottage kha a lo awm a helai hi a han riak duh leh eng emaw te tan umm pa kula. Pakula cottage a ni. Hming a nei ve zel a. Umm ti zel dawn ni e saw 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 Khawzawl khua aw a ni tawh a ni saw saw Khawzawl khua khu khu ni chin a kan luh tirh lampang kha a ni khulai kang var khu maw tichuan hnuai lampang atangin nichin khan kan han cover a tunah chuanin kan leh luh a a chung lamah kan awm tawh a tichuanin khu khu laia lei let te huin hmuhin ka ring a khawzawl lei let tih kha a ni a tichuanin saw sawlai saw cross var han inphun nasa khawpui tan an tih lai kha a ni a. Tuna mi tak kan awmna tak hi chu Zo Hill Station a ni a. Tlaiah hian thuziak eng emaw te a awm a en pang a Tleizawng par phuahtu Pu Vankhama Tleizawng par East of Chittagong lies to the Jo country the language of which is neither more or less than a rude dialect of the ordinary Burmese R.G. Latham 1859 Mount Khawpuitran Ecotourism Park Even you are now on Zo Hill Station highest point on Khawpuitran 1722 meters 5000 Zo Hill Station e khi tree house a awm a hetlai hian kan lawn chho chhin dawn a ni. Highest peak tlai hi khawpui tanah Sanglai ber Zo Hill Station te rawh aw hming dik tak khan hei tree house a khei a hmel an en hi chuanin a rin ngam loh ang reng hle mai se kan lawn chin ang chuan ka lawn anga umm tunah hian tree house ah ka awm mek a hei lawnna hma bak hi la awm a mahse kan rit ang reng siah kan lawn tawh lo mai dawn a ni chhawng khat chhawng hnih a la awm a khimi chunga han din tawh khi chuanin a sang tha viau tawhin a rinawm a tichuanin helai hmun hi Khawpui tan ahh a laiah chuan a sang lai ber a sang lai ber kha a tlang sang lai ber kha a ni tuna kan lawnna hi tichuanin saw silai saw khaw zawl a ni a tichuanin hei camp out te leh ahh han riah chhuah duh tan khan tisawn. Cottage ahh Mizoram Eco Tourism hmalakna in an lo siam a a tha ang reng viau mai tichuanin hei ngaw hi a la tha em em mai a an ngaw hi a tha em em hi ni ringawt mai ni han sawi vak ngaihna pawh a awm lo tichuan helai hmun an siam. Na tur atan pawhin thing hi an kit nual tih a hriat a thing hi pawh hi ahh a bit tha em em mai a ni chutiang te chu a ni a tichuan khu lan khuan hu ni khu the bee a ni a kan nu ni pawh. Nuam a tiin hmun thawveng nuam deuhah kan han kal thei hi an lawm hle a ni. Tichuanin hei helai hmun hi ah eng emaw program han siam duh pawn hei thil tih theihna tur ang chi program function eng emaw han awm theihna tur ang khan khung lai te khu stage ang deuhin an han siam a tichuan saw lai sawn lungphun a awm a saw lai saw Jio tower awm a ni tichuanin khuan kangvar khuh zau em em mai a umm. Lalvan hnuaia hnuai liana lung dawh ni sawm pasarih December sanghnih 24 ni a tichuan hei e Seluphan van hnuai liana lung dawh a ni a hei hi sanghal lu a ni hei he tha zer zawr khawp mai hei hi sakhi. Sakhi luruh a ni a, umm hei sanghal hei pawh hi hei chu la thar lam deuh heng hi chu filh fai vek tawh a he seluphanah chuan chi hrang hrang sa chi hrang hrang lu an lo tar a tichuanin hei mihring lu a ni a heng hi hei seluphan a ni a tichuanin hmanlai kan pi leh pu te kha chuan ah ral lu an lak kha seluphan ah hian an tar thin a tichuan an seluphan na an han tar vah tawh kha chuanin pasal tha ah tha tak kha. Enge an ni zia tih te an lan tir thin na a ni a tichuanin hei hi seki hei lian zer zer sei zer zer khawp mai hei hi sum a ni a nauban chuanin hei hi sukte a ni hei hi sukte. Tunlaiah hei insuk nawr te a lar a, hei hi suk te a ni a, chuanin hei hi sum a ni a tihian deng charh charh thin a ni hmanlai kan ahh nu leh pa te kha chuanin zingah nula ten buan deng thin a tihian faisa i ngah em tih te kha an in elna pakhat a ni ve thin a ni aw ang kha helaia an han tlawh theih te chu ni mai a ni kuala cottage a ni a a nuam em em mai a ni kal ve duh te pawhin la awm mai thei a. Lang ut mai a heng lai ram te helai khawpui tan an tih lai tak hi chu a hnuai saw a kang a nih hmel tlat mai a han sa chi hrang hrang hi an la awm hi rinawm bawk a heng te tan hian ram tih kan hi a pawi em em mai a ni. Taka chuan an let thla leh tawh ang. Hei hi Serchhip dai e chhiahtlang ah Serchhip maw e New Serchhip thingpui dawr run mawi ah umm kan chawl dawn a tichuanin hei tea house an lo siam a an lawn chho mek a nu ber ho in aw eh. A nuam viau a ni. Kalkawng hi hei a nuam khawp mai a, tihian kan phei zel anga seling ah kan chhuak dawn ni. Tree house ah kan lawn dawn ni. Vawiin i zin kawng te nuam i ti em? A fak i i rui em? Rui lo. Ka nu hi eng e? Rui lo vawiin a nuam tawp. Aw. Vawiin chu nuam kan ti khawp mai hei. Awmna hi chu ta khu kawngpui a ni a. He lampang hi la hma kan kal la hma bak.